Community lamah khan website link te kha kan dah a, kha kha hrethiam lo kan awm mai thei a, sum chawi ngai ang kha a ni hran lo a ni. Tah khan in lut anga Mizo tawng vekin engkim a inziak a, hei hi kan han buaipui lehna chhan pawh net pack vanga harsatna nei te leh signal chhiatna hmuna thawnthu ngaithla duh te tan awlsam zawka thawnthu lo ngaihthlak ve zung zung theih nan MP3 in kan dah a. Kan tum anga kan tih theih chuan YouTube lama video kan dah rual hian khati lamah khan MP3 in kan dah ve bawk anga. Tiang chuan zau zawka kan thawnthu te hi an lo ngaihthlak theihna tur kha kan duh ber chu a ni mai a. A subscribe tute tan chawi a awm chuang lo a ni. Valupa buk thanga leh a pasal tha te then kuana ziaktu Chhantea Matthew-a pa buk thanga chuan Hmingthang zah ngaihna dawng tlak a ni hrep lo ve. Engah a kam a chhah hraw vei viau ni. Mahni chipuite chungah pawh hriam lek duh nih kha. Han tiin Dawn Lalfapa chu awmze nei zet hian an melh a. Thatlian chuan Lianthawl kawl hnam chu Lalmualah chuan an theh bur chatin Hmingthanga chuan, Pawi mawnghang pa, lo kal ta che. An tih vin that chuan Lianthawl pawh kawl hnam chu chharin a nui suk mai. Hmingthanga lam chuan hawiin, Naupang, iar pachan laia i pau hraw viau vei ni. I lu kha kan la nge? Han tiin Hmingthanga chuan, I pasal thapuite pawhin kha thu tho kha ka beng hriat an lo chhak tawh thin a, mahse a ding chang zawk erawh chu ka ni leh thin, lo ti vein Bukthanga chuan, Naute u, fimkhurna ka hlauh reng reng su, finrawl chua chet lak tum an awm a nih chuan dim hauh lo khan in lo tuk awr mai dawn nia, han ti lur lurin Meipui eng a inveh mek a nau hming Liana te lam chu an thlir leh a. Lianthawl chuan a hma ding rawl thar pian thiam leh samuk tang mai chu chuti ngawta palzam chi ni lo tih a chiang a, a fimkhur khawp mai. A kawl hnam chuan vai zauh zauhin rang zet chuan a bawh ta. Tum dang ang chu ni se a dinchanpui leh ngei ang le. A hmelma te inrinfel hma chet lak thut hi a lo dinchanpui fo tawh a. Mahse, tun tuma a hma ding chu khawchhan mihrang ni tura buk thangan duh thala hrual te kha an ni miau mai a. Chuti maia tukdawl chi chu ni tlat lo a ni. A bawh rual chuan a kawl hnam chu a kham phei zawng an vaiin Hmingthanga chu lo tawlh dawr mai. Lianthawl kawl hnam chu hneh zet chuan lo la levin Chumi rual deuh thaw chuan rang takin vei lamah chuan a pen pawk a, a zuang zawk mai a. Zuan zawk pah chuan Lianthawl chu rawn chhip thlak ve nghalin, mahse a ni pawh chu a lo tawlhsawn hman a. Hmingthanga kawl hnam phe vuai chu a hmu hnai ngang mai. Chutah Hmingthanga ṭan hmun rem leh tur chiah chuan bawh zui nghalin a rem dan ang ang chuan a sat pawp pawp mai a. A tha pek a nain a ṭuan la, mi vantlang chung lam a ni nen, Hmingthanga pawh a tawlh ve han han a. Lianthawl chuan ding leh hnuaiah hawlh tawn zawk zawkin Hmingthanga chu tawlh pah chuan lo inveng hram hram a. Chuti ngawt chuan inven thei loh chin a awm dawn tih hriain tawlh dawr pah chuan ding lamah an pen kat zauh a. Chuti pah chuan a kawl hnam chuan vai pawpin chu zet chuan a tum a fuh ta. Lianthawlnak chu thler hawkin a ṭe ṭhawt mai a. A nak hup chuan a kal pai chawn chawn mai. Hmingthanga chuan chu chu hnaih thutin a kaihzatha chu an chhah sak leh a. Timna nei map lo chuan a kawl hnam chuan lek phe leh zawkin Lianthaw lu pawh a lir hrang hlawl mai. Hmingthanga pawh chu thaw hlawi hlawiin Lal in lam chu a pan ta chhat chhat a. Chutih lai chuan Hrumthang kianga ding pawi pakhat chu sarak nawkin a rawn dawk chhuak a. Lalthat mung kianga awm Lal fanu chu phih lawpin inphenna tan chuan a hmang ta. A kianga kawl hnam tla chu chharin a nghawngah chuan a chuk tuah chat mai bawk si. Tumah kha che su, a nih loh chuan in Lal fanu nunna hian a tuar ang, a ti zui a. Pasal tha chem hniar leh Lal fapa chu inmelhin an hamhaih chiang khawp mai. Hmingthanga te in nuai lai chu an en tui a talangin chu pa chet hmang chu an lo hmu reng reng lo mai a. Lal fanu lah chu a hlau lutuk a khur zawih zawih a. Pasal tha te tan lah hnaih chilh chi ni si lo. Silai chuan an kap dawn se Lal fanu chu kah palh a hlauhawm si a. Tih ngaihna vang khawp mai. Chu pa lah chuan, Ka sawi kha in hria maw, rawn hnai suh. Tiin Lal fanu chu an hrawm nasa la. Lal sir a awm Bukthanga chuan a naute chu awmze nei tak chuan an enin a pen hrang deuh a. Chutah leh hnung lam atang chuan Chhawna kut chu rawn phe zawkin chumi rual chuan Bukthanga chuan Lal fanu banah chuan a man a, a phih dawr mai. Chu pawipa pawh chu hma lamah kun dawrin a kawl hnam chu an tawng pawng vai a. Mahse Rochera chuan sir lam atanga a kawl hnam chu lo khak sakin chuti pa chuan a tlawh thu hnawk mai a. Bukthanga chuan Lal fanu chu a pa kiangah dahin, Umm, tunah chuan i him tawh e, tiin a hmel erawh chu nel awmna reng reng a awm lo. Rochera'n hneh zet maia a lo thut beh pa chu han pan pheiin a bengkawm ling tut khawp chuan an tuai sak a. Nang hian mipa anga hriam lek pawh ngam lovin hmeichhe awm nem zawk te phenah maw chet i lak a, pawn fen feng tlak i ni, tiin an beng sawk a. Rochera chuan chu pa tlu chu hneh zet hian phih thovin Dawn Lalpa lam chuan hawi a. Lalpa, engtin nge kan tih dawn? An tih chuan Lal chuan aw han thian hrukin, E, in thu thu a ni, a lo ti mai a. Rochera chuan chu pa chu hneh zet mai hian an hnukin an meipui chhehna lama dawn tlangval te lamah chuan an theh thla a. Kha, in Lal fanu pawh zah zo lo chu in tih tin ti ro, han tiin tlangval ho chuan ri nghal huk mai. Chu pa chu an chil rawn ta a phu ve a ni. Bukthanga chuan khi sukin, Umm, tikha chuan pawi zawng a tawk tawh lo tawp ang, a lo ti ve mai a. Dawn Lalfanu chuan a kianga ding Lusei pasal tha te hruaitu Bukthanga chuan enin, I zarah liau liau ka him a ni. Ka lawm lutuk a nia. An tih chuan Bukthanga chuan lai deuh rut hian, E, Lalfanu, lawmthu sawi ngai lo nia. I pa ho hian Lal insalo va mawi leh phawt mai teh u. Helai zawng eng emaw thula in tan a him lo ve, a lo ti khawr tut a. Pasal tha ching ki meuh pawh hi hmeichhe hma hi chuan an khawr tlat zel mai zawng a ni. Lalthat mung pawh chuan, Nia, ti teh u, kan Lusei pasal tha te thu khai awi ang u, Chemi, tiin Lal in lamah chuan an lut ta. Dawn pasal tha vuak za thang chuan Hmingthanga te lam chuan hawi a. Ekhai, Lusei pasal tha te u, che thei lo a phuar beh ka nih laia ka laka nun rawnna lantira fuihtu kha pasal tha kha nun chan ka lo zirpui ve teh ang. Ar pachan lai chauh khan em ni a rawl a tih len ngam a, han ti ngal ngalin hrum thang chu a kawk vah mai. Thlah te chu rang tak a rawn pen chhuakin Vuak za thang lam chuan hawi a. Ngawi teh, pasal tha min hrethiam la. He pasal tha tlak tlai lo zet mai. A kalna apianga pawi khawih nen hian thuthlun kan nei tawh a. Tiau luiah khan a dam lo hauh ang che kan intawng leh dawn nia, tiin thu kan inthla a ni. Tiin hrum thang chuan melh a. A chhana pawh nghak lem lo chuan vuak za thang hnenah chuan, Pasal tha, he pa hian kan pasal tha kap hlum a ni. Han ti leh tawngin, A ni, pasaltha vuak za thang chuan thlahte mitmeng leh hmel awm dan a hmuhin engmah sawi ta lo chuan a kawl hnam chu thlahte hnenah an pe a. Umm, a nih chuan hei hian a lu tan ang che, tiin hrum thang chu an pan phei a. Mahni chipui leh hnampuite chungah pawh hriam lek hreh lo, arpa chan i chan laia i nun rawn man zawng zawng chu tel teh, tian beng bu lawpin Tlangval ho meipui che eng ut maiah chuan hneh zet hian a rawn hnuk phei a. Chutah kawl hnam han pein, Tunah chuan in pahnih inkar a ni tawh, tiin an nem kat nawk a. Thlahte chuan vuak zathang kawl hnam chu lo lek valh valhin chiang zet chuan hrum thang chuan en a. Umm, tunah chuan kan intawng leh ta maw? Tiau lui inkar min dang ta lo bawk a. A tawp kan thleng law law tawng chu le. Han ti ngatin. Hrumthang chuan a tan kawng dang a awm lo tih a chiang bawk a, a kawl hnam nen chuan rawn pen hma hretin, E, Nava, i duang chuan niang hmiang. Ka hmaah hian i kam i chhak tam ta e. I tawng i um phak emaw kan hria ang chu? Lo tiin. Lusei val lungmawl than tawia an ti tawh dawn che nih hi, tih pah chuan an zuan thut a. Thlahte chuan nalh zet mai hian lo dangin a per sawn nawlh mai. Chutih pah chuan a kawl hnam chuan vai pawpin cheka chekah hrumthang chuan pialral a kai nghal teuh khawp mai. Chutah han rum hawkin thlahte chu bawh zui leh ta. Thlahte chu rang taka lo inherin a kawl hnam phek zawng chuan hrumthang hnung zangah chuan an hlap thlawrh mai zawng a eu ngawng ngawng mai. Chutah thlahte chuan, Tunah chuan kei ve thung aw, tiin a kawl hnam nen chuan an nawr let nghal a. Hrumthang chu tawlh hawn hawnin a chem chuan lo indang viau mahse, thlahte kut thlak rang lutuk mai le, chunglam leh hnuai lam atanga a hawlh tawn zawk zawk reng mai chu a dang seng ta lo va, a hawi thi sum tawh mai. Thlahte lah chuan chet vehna hun remchang a pe duh hauh si lo. A thaw hlawi hlawi tawh mai a. Chutah leh thlahte chuan a kawl hnam chuan pawt let thutin thing thit thut pah chuan a kawl hnam chu rang zet mai hian an vai chhuak a. Chu zawng hrumthang chuan a dang seng ta lo. A malte chu thip zawkin a ding awn ta bawi mai a. A kawl hnam rinchhan chuan din ngil len tum a. Thlahte chuan rawn hnaih chilin, U Beltina khan pialral a lo nghak ang che. Tiin a kawl hnam chu an vai zawk mai zawng, a lu chu hrang ta nalh mai. Chu veleh Bukthanga chuan, Ka nau, i ti tha e. He lamah hian lo chho tawh khai. Helaia milak tla lo pahnihte hi tlangval ho khan rip chhung an lo khung mai dawn em ni? Tiin Lalfapa Thatlian chu mitmeiin an rawn a. Ani pawh chuan, E, ni rawh se, pasal tha. Inril pawh ṭam tawng e. Lalina chuan lo va chawl hahdam to han tiin an tlangval te lam chuan hawi leh a. Ka pa tlangval te u helai mite pahnih hi rip chhungah lo khung ula, ruang te kha a rang thei ang berin lo seng hawi teu. Pi Suinem fapa pawh in lo phu mai dawn nia. Ka pa leh upa te, pasal tha te rorel erawh kan ngaichang tlang anga. Zawlbuk lam erawh kan val upa ten lo va en fel mai teh se. Tiin Lal inah chuan a lut ve ta. Lal that mung chuan, Chemi, tlangau pa nen khan kan pasal tha te i tur zan riah lo buatsaih teu. An ril pawh ṭam tawh ngawt ang, han tiin Lal fanu Thangnovi, biangtai tek mai chuan a pa thu angin a nunna chhanhimtu Lusei pasal tha te ei tur chu tlangau nen chuan an buaipui ta zak zak a. He Lal fanu Thangnovi hi hmel tha vur tia sawi tur chu ni lo mah se, a duhawmin pian nalh leh inkhai thi thlarh mai hi a ni a. Vun nung siah mai niin a hmaifang pawh vantlang chung lam chu ni hrim hrim mai a. A dawng vei nguak bawk nen a che vel chu buk thanga te chuan hmuh hrehawm an ti vak lo ni tur a ni. An en zui ruak ruak reng mai a. Thangnovi lah chuan buk thanga chuan melh ralin A mit chu la sawn rei hlei thei bik tlat lo mai. Rei lo te chhungin Dawn Lal fanu hi Lusei pasal tha zunah chuan a uai ta mai tihna em ni? Upa Chen Hrang chuan buk thanga te ho chuan enin, E khai, pasal tha te u, a eng ti tih tia kan ram leilung rawn rap ngawt ngei nih chu le? A van van neih thlak em? An tih deuh hluai chuan Lal That Mung chuan, A, kha lam kha chu nakin lama sawiah khek teng u. Che mite khan zan rian peih tawh chuan kan pasal tha te khan lo bar phawt mai teh se. Chumi chhungin keini ho hian Zawlbuk lama kan bungrua te chin fel dan tur sawi ho ila. A bak chu hei kan lusei pasal tha te zanriah bar zawh lamah hian kan sawi chhunzawm dawn nia. Lo tiin Bukthanga pawh chuan a naute rilṭam dan tur chu hria. Nia, kan lal thu chu kan hnial lo mai nge? Tian nui sukin Thangnoui leh Tlangaupa ei siam lai chu hrawk bawk kal rulh rulh hian an thlir a. Thangnoui chuan, Tiru, rawn ei tawh ru le, puar tak khan in ei dawn nia, tiin Bukthanga chu an nawk lui deuh salh a. Ei teuh rawh aw, an ti sap phei chu. Lusei pasalṭha chuan buh nuaih hian, E, ni e, tehreng mai, a lo ti tham ṭuak a. Thlahte te ṭhian ho nuih insum erawh an inhmuam sen ṭul mai. Zanriah ten bar kham chuan Lal chuan, Kha, kan Lusei pasalṭha te chu in puar a tla kim meuh maw? Hei, in zarah liau liau khua tia sawi tur kan la nei a, in laka kan lawmna hian van a tawng a ni, han tiin Bukthanga chuan, A, Lalpa, kan van neih tum a ni. Lawmthu an sawi chiam na tur pawm loh kha. Tu pawh ni se kan tiang tho khan an ti veng chu, lo tiin Lal chuan, Eng pawh ni se nichinah kan upa zawhna tho kha. A eng ti tih tia heng lai thleng thleng a rawn dai lut nge mai nih zawk le? Tian zawtin Bukthanga chuan an ramvalh chhung an dai luh dan zawng zawng te, an lal thu anga an ramvalh hak an zauh dan te han sawi charh charhin chumi pa dawn khu an dai luh dan te chu an sawi kai a. Upa chhin piang chuan, Chuti nia ṭekpui ramvalh a hniak dang in chhiah leh nih chuan lei do in nei dawn tihna nih chu. Keini pawh min nghawng ngei dawn a, lo ti hnuai raiin Hmingthanga chuan, Ngawi teh ka pu, keini vang pawh ni lovin hei, tunah pawh inkhua, in lalmual ngeia thisen a rawn chhuah chu nih hi. Lalchin thang leh thla te hian mahni hnampui te laka chhiahkhawn hi an sim hma loh chuan nangni hi inhim dawn chuang lo. Tunah hnehtu ni mah ula a tawpna ni dawn reng reng lo. A bul kan tan leih leih chauh a ni, lo ti ve in Upa Chen Hrang chuan a ni ngawt tak mai. Heng ho laka himna awm chhun chu theih tawp a lo do let emaw an chhiah khua in rin luh mai hi a ni, lo tiin Lalthat Mung chuan ka sawi tawh a, ka dinna chu la ngai reng a ni. Heng ho chhiah khua in tuk luh ai chuan a tawp thlengin kan tang ang. A lo ti bul hmak mai a. Pasaltha chem hniar pawh chuan, Ni e, kan lal thu ang khan i ding phawt mai teh ngu. Hei, kan lusei pasaltha te leh an lal te nen thawh hona thu kan thlung tawh bawk a. A duap kai zawng kha chuan i thlir lo vang u, a lo ti a. Upa chhin piang chuan, A, ka dawn tam luat a, tawng sa loh lovin ka lo tawng a, min hrethiam teh u. Kan kum te tam tain duap kan kai hma te pawh nia nge? Tiin inthiam lo zet chuan a lo sawi a. Bukthanga chuan, A, a lehlamah chuan i sawi kha dik tho alawm. Mahse, mahni zalenna pawh humhim ngam lo khawpa dawi zep kan nih chuan eng emaw dam chhan tur kan neih chuang le? Heng, Tiau leh Runlui inkar awptu inti te hi an theihna te, an chakna te, a til tam zawk an nih dan te en chuan a zam awm rum rum dawn a. Mahse, an theihna lam ni lovin, keimahni theihna, hnehtu nih duhna thinlung kan put chhung chuan a dawl kai zawk kan ni lo tawp ang, lo ti lehin Pasaltha Chemhniar chuan Bukthanga chuan en vang vang a. Pasaltha tak zet chui lo ni e, a ti rilru rauh rauh mai. Dawn Lalthat Mung chuan, Nia, Pasaltha te u, hei kan hun tawn leh kan chin chu in hria. Kan lam hawiin in mit leh beng in chhit fo pawh ngai ni, han ti lehin Bukthanga chuan, Ekhai, Lalpa, Keini ve tehlulin tih theih te kan nei ve ni ngai chuan kan inhuam thuk viau a nia, a lo ti a. Pasaltha vuak Zathang chuan, Ni e, Pasaltha, nangni leh keini tal hi hrui khat vuana kan ṭan ho a ṭul a ni, lo ti ve bawkin Upa Chen Hrang chuan, Kan mi man te khu engtin nge kan tih dawn? tia zawhna chu lo siam leiin Lal chuan, Enge ni, kan pasal tha te kha in ngaihdan le? An tih chuan Bukthanga lam chuan hawi nghal thup mai. Bukthanga chuan, A, Lalpa, kha lam kha chu hei, Lal leh upa te in awm a, in tih dan dan kha ni mai lawm, a lo ti a. Ni lo ve, pasal tha, nangnin an chungah rorel teu, in mi man te an nia. Kha, midangte pawh khan in ngaihdan te an sawi ul a mawle? Tiin Lusei pasal tha te chu an melh kual a. Chhawna chuan, Lalpa, kan pasal tha thu thu kha kan thu chu ni mai e, lo ti maiin Lal chu an kiai suk a. Kha maw i naute pawhin i thun nghak a nia, han ti zui zatin Bukthanga pawh an nui suk a. Anih chuan Lalpa, nunna hi hlu teh mah sela, hmelma te nun kan zuah hian kan tan thil pawi tak a thleng thei a. Kan lam hawi a hriam lek leh tur tho te chunga zahngaihna lantir hi a at thlak a ni. Chuvangin naktukah i tlangval ten an lu la sela, Ṭekpui lal Munkip Thang pawhin a zuam loh phang cheu. Han tiin pasal ṭha chem hniar chu an ngawi vang vang a. Chu Lusei pasal ṭha thil dawn kim zia leh a dawn thui zia hmuh chuan mak a ti ni. Vuakza Thang erawh chuan buk thanga remruatna chu a pawm thlap mai a. Lal chuan, Enge maw in ngaihdan le? tia han rawnin rem an tih thu chu an lo sawi sap sap a. Lalthatmung chuan, Ani chuan naktuk zingah ka pasal tha te khan in lo ching fel mai dawn nia, tia pasal tha te kutah chuan dahin, Kha, kan pasal tha kha, tiin buk thang lam chuan hawi leh a. Ka lo mikhual cheng a, midangte kha chu ka pasal tha ten an khual dawn cheu nia, naktuk lam chu min champui aniang chu, tiin an rorel chu an zo a ni ti tih ta. Lalfanu Thangnawi pawh chuan phur zet hian Lusei pasal tha mutna tur chu han siam sawk sawkin a kiai sak sak reng mai. Chutih lai chuan vuak dun khaw kawt chhuah Suanghnuna chu a ding vang vang a. Chhun reh lai taka khua thleng a nih vangin khua chu lo rehin naupang tual chai thawm leh lal in ni ngei tura rinzawn lama thawm lo awm leh hak thin bak chu thawm dang hriat tur a awm lo. A rilru chu siam fel ta ni awm taka han bu nghutin khaw lam pan chuan a pen lut a. Lal in chu panin khaw chhunga naupang te chuan an lo en duh hle mai. Ṭi deuh dak chung chuan a hnung an zui a. Ni e, chhun pachangah leh nghal, Lusei pasal ṭha tih hriat zet mai, silai keng leh nghalin an khua rawn lut miau mai a. Nu ho inawm te chuan an fate chu lo ko chul bawkin Chu thawmah chuan puitling te pawh an rawn dak chhuak a. Lusei pasal tha lal in lam pana kal mek an hmuh chuan an ralthuam nen an zui nghal a. Vuak dun lal in a thleng tep tih chuan aw chang fak hian, Lusei pa, tah khan ding rawh, a rawn ti ta mai reng a. Chu aw bawk chuan, Engei duhah engti tura kan khaw leilung hi rawn dai ngei ni? Ti a rawn zawt leiin Suanghnuna chuan nuih deuh suih suih pah hian, Ral ka ni lo ve, khawngaih zah ngai ro. Vuak dun lo chin kip thang hnenah chin hrilh tura thu pawimawh rawn pai pawn ka ni, han tiin. Chuti lai chuan Lal in lamah thawm a rawn awm a. Lal chin kip thang chuan, E, ka pasal tha, lo inbeng dai teh u. Kan Lusei pa chuan eng thu kengin nge ka leilung a rawn dai tih chu in hre phawt mai teng u. Inbumna tel vaih chuan a lu hin thlawh vawk dawn nia, han ti zuiin pasaltha hreu ngen pawh chuan, Niang hmiang, Lusei pa kan lal chu va hmu rawh le. Mahse, a ni lo zawngai kut i chet a nih vaih chuan i lu kha ka thlawh darh vek ang. Engtik lai pawhin silai ngul hian i lu bur kha tin zawn reng a nia, tiin an vau zui a. Suanghnun chu han khi sukin lal inah chuan a lut ta a. Tlangau chuan naupang te chu haw tur a lo au that that in, Naupang tan hriat tur awm lo, haw darh vek ro, a lo ti a. Lal inah chuan pasaltha hreu ngen leh lal leh upa te chuan Suanghnuna chu an melh run hlawm mai a. Lalin boruak chu a dai nghal duk mai. Chutah Lalchin Kipthang chuan, Luseipa, kha zu te inkhawn ta che. A tu khua leh tui ngei nia, eng thu pawimawh nge rawn ken le? Han tiin Suanghnuna chuan a hmu en tuai puat a. A chawngkawr mitmeng de sat mai chuan lal leh upa te chu an melh kual a. Lalpa, kei hi Ṭiau thlang Farzawl lal ngur sai loa pasal ṭha Suanghnuna ka ni a. Tunah hian nangni leh keini inremna duhin i hnen ka rawn thleng a ni. Han ti hmasa te tein Lal chuan, Eng inremna maw? a lo ti hu a. Suanghnuna chuan, An unaupa Ṭekpui Lal Munkip Thang leh Farzawl Lal Ngur Sailoa te innek dan zawng zawng te, silai hial a puah thu leh pasalṭha nunna eng emaw zat an chan tawn tawh thu te an sawi a. He buaina hi kan lalin tih tawp mai a tum si lo va, in unaupa pawhin tih tawp a tum bik si lo. Chikhur mualin chuhna boruak lah chu a sang zel mai sia. Khulaia thisen chhuah mekna khu tih tawp a nih theih nan hma la turin ka ngen duh che a ni. An tih chuan vuak dun lal chin kip thang hmel chu hmuh theih hian a danglam nghal a. E khai, kan lu sei hnap dawk ho chuan kan lam hawiin hriam an lek ngam a ni maw? Nang pawh hi lem chang i nia nge? Ka hreng dawn che ni, a ti ta mai a. Suang hnuna chuan, E, Lalpa, i duh phawt chuan min hreng rawh. Mahse, ka thusawi chu dik em tih pawh i fiah thei tho va. Tunah hian Farzawl Lal chuan hak zauh tumin Trekpui Lal Mun Kip Thangram valh chhungah a pasal tha te pawh hniak a chhiah tir mek a. An tih leh phei chuan Lal Chin Kip Thang chu an ngawi dat a. In lal phatsanin engah kan la mi lo hawi a? Tiin a zawt ta chat mai. Suang hnuna lah chu mi a nileng ni hek lo. Lalpa, kan lal hi ka phatsan reng reng lo. Zep nak emaw, kan lal thuvuak thlak danah hian pasal tha leh upa te pawh kan len tlak a rual bik lo va. Keini tan nangni thla hi do min ni lo tih kan lal hian a hre lo a ni. Chuvang chuan kan upa vawm hreng an min tir ta nih hi. Zah ngai ula, remna kawng hi kan zawn ran a ngai. Tunah hian i unaupa khua chuan pasal tha tih tham pawh nei tawh lo ve. I unaupa lam hawia ral thuam kan lek le nih zawngin buaina za khua chhuak anga thisen tam tak a luang dawn a ni, tiin thiam tak chuan an sawi a. Vuak dun lal chin kip thang chu a ngaihtuah tam tih hriat zet hian a thu kun lup tawh mai. Chutah rawn tawng chhuak leiin, A nih leh, in lal chuan Mun kip thang lam hawi chuan a ral thuam chawi leh tum tihna em ni? Tih an zawh chuan Suak hnuna chuan, Aw tum e, a hun erawh chu ka hre lo, tiin a lo chhang a. Lal chuan, Umm, engpawh ni se, a lawmawm e. I thu rawn thlen hi a rin tlak em tih hriat nan ka tlangval te ka tir dawn a. Chumi hmaah chuan ka khuaah hian i cham ri niang chu. Inbumna thu mai i lo thlen a ni erawh chuan i lu hi sah lamah ka khai ang, an ti ram leh hmak a. Suang hnuna lah chuan, E, Lalpa, ni rawh se. Mahse he thu ka rawn thlen erawh kan lal leh mite lakah min zep sak a niang chu. Kan lal duhamna hian khua hmu si lo va, indona hian rah tha chhuah lo tih kan hre bawk si nen, tiang hian kan upaina rukin min tir ta ngawt mai nia. Kan lalin a hriat vaih zawngin tiin an meng hnuai vei rui a. Lalchin kip thang chuan, E, pasal tha, kan thawk ho vang a, engkim chin kan inhrilh tawn dawn nia. In lal hnena he thu lo thlen tu piang chu tihhlum ve nghal tur a ni mai. An tih chuan Suang hnuna chu khi sup mai. Nirala Lalchin kip thangin Ṭekpui lam kal tura tir pasal tha siak thang leh tlangval te pawh vuak dun lal inah chuan an lo let leh tawh a. Lal inah chuan an thangna chin engkim han sawiin Farzawl pasal tha thil sawi chu a dik nge ni tih te an sawi a. Chu mai ni lovin tunah hian Ṭekpui pasal tha pahnihte leh tlangval hote chu Dawn lam hawia silai nen an rawl mek thu te. Lalmun kip thang chuan dawn ho chu a thun awi lo avanga hrem tur leh chhiah khua rin luh nghal a tum thu te an sawi a. An pasal tha ten dawn khuan tuk dawl hnua Bengthara Farzawl lam hawi leh an rel thu te an an sawi chuan Suak hnuna chuan Lalpa kan lalin chikhur mualah perh tar tura min tirh laiin dawn ho chuan kan khuan rawn kai a. Thu chiang ka hre lo nain nangni lam hawia thaw ho thu hi an tiam ka ring. Khami tum chikhur mualah khan Trekpui pasal tha te nen kan intawh chil a. Silai ka hmeh puah ve duh lo vangin kan lal chuan Ṭomir thla thleng Zawlbuk ka kai pawh min khap sak nghe nghe ni. An tih chuan pasal tha hreu ngen chuan engah thal chui thlah lova a lo ti thung a. Suang hnuna chuan, A, a dik tak chuan chikhur mual kan tih khu eng tikah mah kan ram valah kan rin lut ngai lo. Trekpui ram valah riak kei pawhin ka ngai a. Mahse, chikhur a awm a ni tih kan hriat chinah kan ram vala rin luh tum mai kan ni a. A thu ah khan thiam inti lo sa deuhin kan awm a. Trekpui pasal tha ten lo lan takah phei kha chuan. Tawngkam a sawi fel emaw? Ngawi reng a ṭin san daih mai ka duh laiin a ṭan hmun ṭha lo zawk lehlama kan miten silai an hmet puak a. Kha in pasalṭha Chinbia kal te khan an hria ang chu. Kan pasalṭha bakah tlangval panga ngawt mai kan chan a. Ta ṭang khan thil awm dan chu ka sawi ang kha ni mai, tia a thusawi chu lo nem nghetin pasalṭha Siakthang chuan, Nia, Lalpa a sawi kha dik a ni. Lo ti ve bawkin Lalchin kip thang pawh a then sup mai. Umm, a tha e. Luseipa i zara engkim ka hrethiam ta. In lal chuan a duh a man a tel dawn a nih chu. An tih hmuk chuan Suanghnuna chuan, Lalpa, inrem takin awm ila ka duh lawm. Mahse, kan lal leh upa te, pasal tha tuai tir dawn tawi tak tak ho te khuan an thei ang emaw? An do mi emaw an ti tlat mai cheu hi a pawi a ni, han ti lehin Lal chuan, Chu tak chu ni, keini do a pawizia chu an hre dawn chauh va, nang lei chhungte bakah him tur ai duhte lakah chuan eng kan ti dawn lo va, mahse nang pawhin kan chet lak hi i kham tur a ni lo, an tih chuan Suanghnuna chuan, Aw le, Lalpa, khalam chu in thu thu ni mai e, a lo ti pha deuh dui a. Lal chuan an melh leh rulh pah hian, Ṭomir thlabial rualin ka rawn che chhuak ang a, i hmel hi ṭiau luiah ka pasal ṭha ten an hmu lo a nih chuan kan hmel mah chhiar tel i ni ang, an ti leh chuan Suanghnuna chu a ruk a lawm zet hian a bu nghut nghut mai. Farzawl lamah chuan Lal leh upa te chu tlai lam ni tla tur hnung puakin thuka chang an sawi a. Upa Nghartuala chuan, Lalpa, kan buk thanga te ho pawh hi an lo va kir har ve mawle. Hei, an chhu atangin ni sawma liam tawk an hriat chu. An tih bal bal chuan, an tawng hre phak Lalfanu Sai Chhingpui chuan bangthlang lama a hmawlh te thiah chu an melh zauh a. Nikua lai ni tawh, tiin ama hriat tawk lek chuan a lo phun sap sap mai. Lal chuan Upa Nghartuala chuan enin, Ni kuana a ni. Vawiin hi a ni kuana a ni. Naktuk te an ral leh sel a mawle. An tih chuan Upa Sialkai pawh chuan, An tum a fuh chek ang chu maw? Lo ti ve bawkin Lal chuan, E, an ni zawng ngaihtuah mah ka ngai lo. Kan thu dang lai chuan kan suak hnuna hi pem a tum ta nge nia? A khualkai hi lo kir tawh em? Zawh bik pawh nei lo chuan an ti a. Upa Vawmhrenga chuan, Kei zawng a chin hi ka hre hauh lo mai a, kir zawng a lo la kir lo niin ka hria, a lo ti vat a. Lal chuan, A enga tia ka kam khat tawh hnu pawha ka thu lo ang bawk a khual a kai ni. Lawm lo hmel pu zet chuan an ti a. Kan val upa te leh tlangval ral veng te chin khi in hria em? An ti leh chuan Upa Thangzawla chuan, An tha tlang a ni lawm ni? Kan val upa te pahnih i zawng, kan tlangval te kil kawiah kher chuan an rin tlak a nia, han tiin zanriah ei tur chuan an ṭin ta a. Zanriah bar kham chuan val upa Khawtina chu ngaihtuahna seng tih hriat zet chuan leihka a ding vang mai a. Temuka hnen atanga a thil hriat chu Lal hnena thlen mai chi nge niang a? Buk thanga te lo kir hun nghah chu tha ang tih ngaihtuahin tunah lal hnen lo thlen ngawt pawh ni se, Suang hnuna lah a khual kaina chin chun hre bawk si lo va. Rohluta te lah Lalkhawn bawl upa fa an lo ni nen, Temuka lah hi a lam tang zik tluak ngamin a ring si lo va. A ngaihtuahna chu buai tak zet mai. Chu mai ni lovin Rohluta te thian ho lah hian thun vei vir tamin Bukthanga te ho ngei pawh tlangval te lakah chuan an tla tlum tawh hian a ring si lo va. Lairem a ni se tha ve satliah ringawt ang chi kha a ni a. An ni lo thlen hma lal lo kam keu ngawt pawh chu dikin a hre lo. Upa Vawmhrenga te nen thleng maia thil lo inkungkaih thei ni vangin ngawih rih phawt mai chu a tha berin a hre ta. Bukthanga te chuan Dawnram val an dai lut ngeiin a ring a. Naktuk lamah te chuan khua pawh an rawn kai ve tawh mahna, ti rilru rauh rauh chungin Zawlbuk kai tur chuan a chhuak ta. Zawlbukah chuan Valupa Lairema chuan ral veng tur te lo ruatin lengi run kai tur chuan tlangval te pawh an chhuak sang sang a. Rohluta te thian ho pawh Nuthangi te run kai turin. Phur zet chuan an chhuak a. Rochera te awm loh laia Nuthangi chu lo zawl ngei an tum a ni. Nuthangi hi hmeithai fanu mah ni se, a hmel a thain a to fu mai a, heltu pawh ngah ngang mai. Mahse, Rochera te thian ho hi a tleirawl chhuah hlawt atanga a lawm ve te an nia. Bakah a Rochera aia thlan hi a nei lo nen, tumah hi be chhe lem lo mah se, mitmei rang eih pawh hmuh duh lo va. Rohluta hian a tleirawl chu atang khan a hel ve tawh bawk a, Lawmah te pawh sawm ve cham chi a. Mahse Nuthangi chuan thiam tak a lo hnarin hetia Rochera nena an inzui leh an inhmel duh nia hriat hnu hian Rohluta pawh chuan a bei ngawrh zual sauh mai. Sa leh ral hma a khum thei loh Rochera te thian ho huatna nen Nuthangi tal hi chu chhu a tum ve tlat a ni. Awle, tun tum then atan chuan khati chinah khan kan duh tawk leng a. Comment lamah hian zawhna pawimawh riau te hi awm ve thin a. Tuizang khauh leh tuizang khauh tih kha han sawi fiah teh an rawn ti leh a. Hei ve thung hi chu tuizang khauh tih tur a ni lo va, tuizang khauh tih tur a ni. Entir nan hei khawihliah te pawh hian a laia ruh bik hi a zang kan ti mai thin a. Khatiang ang khan tuizang khauh tih hi a dik zawk a ngai a ni.